tuna hian ILS Institute of Laboratory Sciences bawngkawn ko meka Diploma in Medical Laboratory Technology training na hmun ania he institution hi kumsang hi pakwa din niin Mizoram government affiliated laboratory technician zirna masaberani tuna kan hmuang khan zirti tu thatak tak tele experience ni thatak tak ten zirlai tena an hriat hiam thei ngei turin zirti thina tin technical line ani angin an hriat fiale zual theina turin projector manga zirti na pek thin an ni bok laboratory thale changtlung tak nein chortlak le aizawl tlak thiamna zirlai ten an ngei theina ni tinin practical class kalpui thin ania thisen test sang ba ka zun ekle khak test thlengin thiam takin zirti thin an ni bok class 10 pass in tan zir the ania kumthum chung zirni in an pass chuan huwa hian experience result kan nei theinan hospital a le laboratory sang ate tharuk chung in transit nei pui thin an nia tin technical line ani awangin azir sok to te tan hospital le laboratory ate namu all sam ema tin zirlai ten kumtin scholarship andong zia bokani zirna mai baka zirlai ten ru thiang lim le hrisel zo kan nei theinan sports field trip le picnic kumtin nei pui zia thin an nia state pona study tour kumtin nei pui zia an ni bok tuna hian session tharatan admission hon me kania zirna tha le aizawl tlak thiam na nei idu chuan ILS bawngkawn hian lo zir ve nge yangche sita tamlo wangin admission tiaro man mo ve deu ngai thunga hrechiang du le zofia du nei tan anhuai contact number kan tar na te hian engtik lai point phone call inemo whatsapp kal tlangin emo zofia thei reng ani